thlir tu le ngai thatu zong zong te invai in chu bai kan buk le vek a chu voin hi September ni som ni le pasari sang ni som ni pali ani e nizan khowar hma deuh khan pu walte a rasiveng lunglei ami chu auto rickshaw garage da chu halsak ani a tununa hian a ti tu ta hriat ala ni lowa police lama te FIR thelu ni in tuna hian chuizui na an thok mek ani heti la hian pu walte komsak ami puar ke in po a varanda an thil da khom halsak ani a silpolin tele engemaw chenualin tununa hian kan soitak ang khan kan police lamten a chuizui na an thok mek ani Vâng. Được chưa? Đi. Hey. Hey. Sama turun ya. Oh. hei hi nizan lama kang bawk ani a rickshaw nen khan tuna hian a ti tu tak hi hriat ala ni lo deuh hlek a ngai ven police ten an chuizui mek ani tiang thil thleng pho thin mai hi ngei om thin khawp mai hei laian thil khuna silpolin hi hei kang le vek bawk a hi so lai mau so tun khat vek ani bawk a so kang hman bawk a chuan hei tunah hian police ten an chuizui mek bawk ani helai so lai so kang hi in nei tu pa ne hei ngai na pon thre fum fe chi alo ni hi ti fak ngai na hanrin hel tur om pon thre chuang ri lem lo ani hoi fak mai hei tiang thil thleng le pho thin hi